Bung 28 na Ziaktu Vincent Pachuau. Lalpa, kan um zui dawn lo vem ni? Kan lal fapa kha kan chhan chhuak ngei tur a ni, a rawn ti a. Lal Manglura chu rawn inher leh vutin, Um zui chu tha viau mah se, kha mite kha bei mi an ni lo. Hualtu an nei tha lutuk. Ka khua hian a tawrh ai chuan ka fapa khan tuar mai rawh se, a rawn ti hniam ruih a. An lalin a khua leh tui a hmangaih zia an hriat chuan um zui chu an chak zual sava. Mahse lal thu lova chet chhuah erawh an tum hauh lo thung. Lamher lam pawh hmawngkawn khawrun tumin an lo inpuah chah nasa mai a. Lalkhanmung chuan a sangawi zawnpui Lalsiam nghina khua te sawmin funpui an er mup mup mai a. Lalsiam nghina khua Lungzangah hian pasal tha ro thap zet mai Pauphunga a awm a, Paite khawtlang tluan a thang a ni. Hneh thei lo tih hialin an sawi thin. Ani kaihhruaina hnuaiah chuan tlangval sawmriat tha zet chu lamherh lam pan tumin kawng lakah an thang mek a. Kara zan hnih an riah leh chuan nuamsa a thleng thei tura inngaiin an hmanhmawh lutuk lem lo. Pauphunga hi a hming lian viau mah se pasal tha chapo lo zet mai a ni a, an tlangvalte pawh hian an ngaina viau reng a ni. Luikam rem laiah chawlin an thu thuam mai a, Vaibel bank hnih zuk zawh chhung vel an chawlh hnu chuan kal tuma an che chhuak leh chiah chu an chhak lam leh thlang lamah sapuiin an zui ta tlat. Pauphunga chuan a naute chu fimkhur turin a chah fel hman awr tih a, chhak lama mi zawk chu a rawn zuang dawk zawk a, Lungzang tlangval pakhat chu a rawn la ta nawlh mai. Thlang lamah chuan a hnuk liam nghal. Tlangval pakhat rang lutuk a zuang liam thla ve ngawt chu a ṭe ṭhawt a, a thawm a reh zui nghal hmak. Pauphunga chuan, Tumah khan um zui rih suh u. Sapui kha pahnian ni tlat, tiin a au nghal tuar tuar a. Amah chuan fimkhur takin sapui liam thlakna pe thla sun chu an bih thla dek dek a. Engmah hmuh tak lovah chuan a chhuk ve ta nghal. A naute pawhin a hnungah an rawn zui ve bawk a. Thui pawh an kal hma chuan lungpui phen atanga sapui mei rawn lawr chhuak vau mai hi an hmu ta. Pauphunga chu a ding chawt a. A naute chu sem darh nghal zung zungin a rem viau a nih loh chuan thal thlah mai mai lo tura a chah hnu chuan a kawi bil tlangval pali te nen sapui mei rawn lawrna lai chu an hnaih nghal hriau hriau mai. Sapui han inngur chhur chhur thawm atang chuan pahnih an ni tih an hre thei mai a. An fimkhur hle loh chuan inchan belh thei an ni tih chu tu hrilh hriat mah an ngai lo. Sapui pawh chuan an thawm an lo hre ve nghal thuai a. Ngur chhur chhur chung hian an thil ei lai chu thawhsanin lungpui phenah chuan an pil bo zui daih. Lungzang valte hian sapui tihhlum ai mahin an thiante ruang chhuh chu an tum ber a ni. Pauphunga chuan sapui thawm a reh tak hmiah chuan fimkhur takin lungpui chu a hnaih hret hret a. Sapui mei rawn lawrna lai chu a thleng ta. A silai lek kawh vah chunga an bih chian chuan a naute pahnih ruang dulkaw huau a lo thal reng chu a hmu a. Ruang pakhat zawk chu a ke ah manin a lamah an phih phei zawk a. Chumi rual deuh thaw chuan a chhak lungpui kar atang chuan sapui a rawn lawr chhuak zawk. Pauphunga silai pawh a puak zui dawt a. Sapui huk thawt thawmin a rawn zui zat bawk. Pauphunga chuan a kap fuh chiang bawk a, a hma lawkah chuan sapui lian thawkhat tak hi a rawn bawk thlawrh a. A hnuk a la thlah lo tih hriat takin a rum chur chur mai. Pauphunga chuan a nau pakhat silai hum lai chu pawh thlak sak thuaiin an kap zui leh pawp a. A kahna a hnai set sawt bawk a, a thluak a per chuai thei hial a ni. Chutih lai tak chuan chhak lam atanga rawn ve thla pakhat hi a lung rah a phawng hlawk a, thlang lamah chuan a tleng thla ta pur pur mai. A thlang lungpui awm khup na hmun a thleng thla tep tihah chuan thing zungah a inman tang hman hram a, a inman tang fel vel chiah tihah chuan. Lungpui hmun atang chuan sapui hrawl zet mai hi a rawn dawk chhuak phut a. Chu pa malpuiah chuan a rawn hap nghal chat. A thiante tan thal thlah chi ni tawh hek lo. Thawm an chhuah vak vak ringawt mai a ni. An thawm chhuah chuan a ti tim ve deuh ni ngei tur a ni. A mi seh lai chu thlahin lungpui hmunah chuan a tawlh bo leh ta daih a. Pauphunga chuan lungpui hmun chhak lama an tlangval ten thawm an chhuah vak vak a hriat rualin chhak lam chu a pan ve thuai a. A hmanhmawh luatah A rah tur lam reng a lo ngaihtuah lo chu niin khuar a dai palh a, a bawk nghal thlawrh. Chumi rual chiah chuan a chung lawkah eng emaw hi a rawn phe thla nghal vuai a. Rang taka an hawi let nak chuan sapui hrawl zet pil tur chiah hi a hmu hman a. Tlu lo se chu sapui kha a awrh nawlh ngei ang le. Pauphunga pawn a van neih zia hria in a then ve sak mai. Reife hnuah pawh sapui thawm reng an hriat tak lovah chuan Pauphunga sapui kahhlum chu a mei an tan a. Lunga vawm chhilhin an thiante ruang pawh chu hmun rem laiah an phum a. Lam herh lam an pan leh ta. Sapuiin a malpuia a seh pa kha kal thei tawh hek lo. A zawnin an zawn ta ngawt a. Lam herh lah chu an la hnaih lutuk si lo. An inzawn thui ve nek dawn a nih hmel. Kara zan hnih an riah leh hnu chuan naurual rilṭam hun velah lam herh chu an inpal lut ta a. Lal inpan ding nghalin lal in an thlen chuan Lalkhan mung pawhin a lo lawm hle mai. Hazu te lo zukin an tlangval hliam pawh bawlpu kutah an dah nghal a. Lam herh pasalṭha Liankhup pawh a lo awm ve a. Pauphunga nen chuan an inhmer vang vang mai. Pauphunga chuan, Khawnge pasalṭha vung siam hi a hmel ka va hmu lo ve, a han ti a. Lalkhanmung chuan, A, ani zawngin mawngkawn khawnek zawngin ke ka pen thei lo a ti tlat a ni awm e, a lo ti takah chuan Pauphunga chuan, A eng aiah maw? a lo ti ha a. Lalkhanmung chuan, Ka nunna min zuah sak bakah ka chungah an ṭha lutuk. Bakah do mi an ni lo, a ti tlat pek alawm mawle. Nui huah huah chung hian a han ti a. Pauphunga chuan, Aw, a ni maw? Ka dem lo ve. Kei pawh ni ila ka kut ka sil ngei ang. A lo ti tak daihah chuan Lalkhanmung pawn a sawi zawm duh ta lo va. Pauphunga leh a naute hian Lamherh tlangvalte nen ninga vel nunchan an zir leh phawt ang a. Chumi zawh hnuah hmawngkawn lam an pan dan tur an la rel tha dawn a ni. Lalkhanmung hian Lungzang Lalpa hnenah hmawngkawn pasaltha ten a pasaltha Zapaua chhan awm lovin an rawn that ngawt mai a. Hmawngkawn Lal hian helam ram hi rawn nek tumin kan khua leh inkhua ngei pawh hi a rawn bitum tur kan ni a. Chuvangin inthurualin i nawr thut teh ang tiin lam kal a tir a. Lungzang Lalpa beng verh zawng tak a lo ni bawk nen, funpui an er tlauh tlauh hnuah a tlangval te a tir chhuak ta a ni. Dothanga te pawh um zuitu an nei lem lo bawk a, Parliani zai ngai zelin hmawngkawn lam chu an pan ve bek bek zel a. Karah zan hnih zet chu hun an hmang leh ta. Parliani chu a bula kal ten an zir deuh ni tur a ni. Chauh reng reng a sawi lo. A kal ve sauh sauh mai a. An khaw lamah ve thung chuan an pasal tha pali te an thang rei tak em avangin pasal tha sat luaia leh rivunga hovin tlangval sawmnga velin Dothanga te hnu zui turin an rawn chhuak ve mek bawk a. An hnu zela an kal a nih chuan an thang rei ve nek ngei ang le. Kawrte kamzawl nuam takah riah buk zara an buai map map lai chuan Dothanga hriatna chu a rawn phu ta zaih zaih mai. A hawi kual nghal ruai ruai. Chutah, Bawk rawh u, tih tuar pahin Parliani chu a bawh thlu nghal rawp. Silai a rawn puak nghal dur dur bawk. A bula thingkung te chu a khem nghal sawk sawk mai. Dothanga chuan, Phen tur tha kan dap angai. Tih leh Parliani chu bawk chunga an piah thing lian tak lama vak phei tur chuan a han ti a. Parliani pawh a vak ve nghal zawt zawt a. A hnungah Dothanga pawn a zui ve zat bawk. Siampawra leh Laichu a chu lungpui lian tak pakhat phen tumin lian vel a nawr kal dawt dawt chung chuan an tlan phei nghal hlawk hlawk a. Thalfang chuan a rawn thawi nghal fua fua bawk. Lai chu a lah chu kuk rui rui chungin a nui ang uar uar a. Dothanga chuan Parliani chu a tawlhpui zel a. Hmun biru tak hmuin tah chuan lo awm reng tura a hrilh hnuah a let phei leh ta. Thui pawh let hmain Thangdela thlang lama a chhuk a hmuh chuan a tih tum a hrethiam mai a. Ani pawh chhak lamah a chho ve nghal. Laichua leh Siampawra lungphena an lo nui sung a hmuh chuan a nui ve sak a. Thawm lo nei reng tura a hrilh hnuah chhak lam pan chuan a duk chho nghal pur pur a. Thui fe a chhoh hnu chuan phei zawngin a kal leh ngat ngat a, chumi hnuah chhuk zawngin a ve thla ve thung ta a ni. Silai puak ri atang khan an tlem chhe lo tih a hre chiang viau bawk nen a fimkhur kher mai. Sapuiin a saseh tur thawm chhuah hauh lova a veh ang mai hian thawm a chhuah lo tih thei a ni awm e. Hnahthel ro an rah pawh chuan a ri ngai mang tlat lo. Mautluk nga vel a chhuk hnu chuan a thlang deuh thingkung phena mi pahnih an awmna hlui lam bih a lo thu ping chal chu a hmu a, a hnaih zui hriau hriau a. Thawk leh khatah rang lutukin a thalfang pahnih chu an chhuah zawn zat mai chu a tum a hlah hauh lo. Chu mite pahnih chu aw pawh chhuah lovin an thut hmunah chuan an leng awr awr ringawt mai a ni. Thangdela pawh kha thui tak a chhuk hnuah anmahni rawn beitute awmna lamah pheiin thui fe a phei leh hnuah a chhak la hla ve deuh taka a thawm hriat chu a ve chho ta a. Ani pawhin thawm a chhuah nep kher mai. Mautluk hnih vela a chhoh hnu chuan Lungphena mi pakhat an buk sual tumna lam hawi a silai lo lek kawh vah a hmuh rual chuan a thal chuan kap chhuak nghal zawk mai a, chu pa chu a eu awr a, a ke leng awt awt a, a zal zui der. Chungah tia a ko pa ṭan hmun siamna lamah chuan a rawn tawlh thla a, pen hnih thum bak a pen awm lo ve. Thalfang rawn dawk zawk zawk chuan a hrawk a rawn kilh nghal hmaih mai. A ṭhingṭhi hnawk a, sir zawngin a let zui tawp a, a chat thla chu a ni deuh der. Siampawra leh Laichua lah chuan an rawn kah apiangin min fuh lo, kha ai khan tin sang hret rawh, an tih loh leh i fuh ṭep, inzir leh hret i la ngai. Aw, tikhan in lal fapa vaihlo funah tak in kap fuh e. An lo ti lauh lauh zel a. Chungte chuan anmahni rawn beitute thin a ti ur zual sauh mai si. Theih ni se chu an rawn bawh huk tawh ngei ang. Mahse an chhuah hma khan an lalin fimkhur turin a chah uluk em a, an bawh ngawt ngam tlat lo. Tuna rawn um zuitute hi Rose khua chauh an ni lova, Rose val upain an khaw hnaih taka khaw rawn sat thar An Lalmang Lura farnu pasal khua Puk Rang khaw pasal tha Ralhnema leh a kawite panga chu an lal thu pawh hmu lovin a zan a zan khan a lo va koh tir a lo ni a. An khua hi khaw inhlat lo tak a nih avangin an rawn thleng thuai mai a. Lalmang Lura chuan duh lo viau mah se, I thu hmu a chhuak tur kan ni lova, Lian vela thiante kan nih vanga um zui tur kan ni. An tih tlat takah chuan Rose val upa leh tlangval dang pali te nen Puk rang pasal tha leh a kawi te hnung zui chuan an rawn che chhuak a lo ni a. Dothanga chuan a thlang deuha Rose val upa hmel a hmuh chuan ka rin dan chiah kha i chan tawk tih pahin a thal fang chu an thlawh chhuak zui fur a. Rose val upa chu a beka thal fangin a rawn thil tlang hrawih takah chuan sir zawngin a let nghal tawp. A thlang deuh a ṭan hmun siam puk rang pasalṭha Ralhnema chu a hawi chho rang kher mai. A chhak deuh a Rose val upa lo let ngut a hmuh chuan a rum dat a, ring zet hian, Mipa in nih ngai chuan mipa takin min hmachhawn ngam em? A han ti lauh lauh a. Laichua chuan, Mipa i ni ve em ni? A lo ti thum ve dut a. Ring zet hian a la nui uar uar zui. Ralhnema chuan, Min hmachhawn ngam lo a ni maw? A han ti leh kuk kuk a. Laichua bawk chuan, Ka pu, pawnfen feng chungin em ni min rawn um? A lo ti let lung lung a. Chulai vel khawr rum rum khawpa ring chuan an la nui zui. Ralhnema thinrim tih theih nei si lo chuan a tawmna hmunah chuan a inhum ruh ngar ngar ringawt mai a ni. Chutih lai chuan a thlang deuha a kawi zinga pakhat ṭanhmun siamna aṭang chuan ṭe ṭhat thawm a hre zui a. Panthlak a tum lai tak chuan che tawh suh tih ri a hre nghal. A ding chawt a, vir thut pah hian a silai chu lek chhuakin a kap puak nghal dawp. Mahse tumah reng an lo awm lo. A sir ding lam atang chuan i rang hle mai, mahse i chhut sual deuh a ni tih ri a hre tel ta. A ri hriatna lamah chuan an hawi phei a, tlangval la naupang tak, hmai tlang inrem fuh zet, pian dik thlarh mai chuan kuangkuahin a lo thlir veng veng chu a hmu nghal. Nang kha tu ngei nih? A han ti thawt a, a hma tlangval chuan, Tunge ka nia pawimawh lo, engvanga min rawn kap ngawt nge in nih? A lo ti ve thung. Ralhnema chuan, Rose Lalfapa kha ka kutah min hlan rawh u, a han ti ve leh a. Tlangval chuan, A thil tihsual phu tawk hremna a hmuh hunah a hnuk a la thlah lo a nih chuan in rawn lam dawn nia, a lo ti hmak thung a. An inchhang vel thawmah Ralhnema naute an rawn chhuak phak phak a. Rose atanga chhuak ho zingah panga ngawtin an lo kiam hman chu niin. Ralhnema chu an hawi kual a, a kawite pathum ngawt an kim lo tih a hre nghal. A hmaa tlangval ding chu rum zeta melhin, Ka naute min thahsak man hi ka pek ve ngei che u a ngai ang, a han ti chher chhuai a. An hnung lam atangin palian zet mai hian, Eh, kha, pawnfen i feng emaw tia? Tiin a rawn nui su mai a. Ralhnema thinrim chu a khur deuh dar dar tawh. Lai chu a chu kawk vu chungin, Nang kha i tawng tam hle mai. I ka reh kha ka thui pin sak ang che. A han ti leh a. Ralhnema ral la hmachhawn tam lo bawk si chu an chhaih buai hneh hle tih a khawsa zia ah a lang chiang hle. A tawng apiang a tawn kual nghal zel danah a buai tih hai rual a ni lo. Chutah, an thlang lam atangin Khalai pasal tha chu a va tawng peih ve maw? Lawmpa, a ka reh kha han zauh sak teh. Tih ri an hre leh ta. Ralhnema chu a vir vut a, a ngamfa chuan rawn reh tum chhin ula, a ti rum ul mai. A naute ho lah chu an thiante kim lo chuan hlauhna a pe tih an mitmeng tlanchhiat danah a lang reng mai si. Dothanga chuan Ralhnema chu chiang zeta melhin, Pasaltha, nang hi Rose mi leh sai ni hauh lo. Engvanga i ring rawn rawlh ve nge i nih? A han ti chang fal mai a. Ralhnema chuan, I hriat atan tul ti ila ni chinah ka hrilh tawng che, a lo ti ve hmiah. Dothanga chuan, A nia hnu, min hmachhawn dawn nge in ral thuam te in dah thla dawn? A ti vawt ta raih mai. Ralhnema chuan, Khang lang che chuan, tih pahin a rawn bawh nghal pawp. Rang ve viau mahse, a hma a ding tan harsatna a siam pha tlat lo. Dothanga chu pen khat a lo hnung tawlh zauh a. Ralhnema chemin a pel fel chiah tih ah rang lutuk a hnaih chilh thutin a hnar kawnah tak an chum bur mai a. Ralhnema pawh a ek that mai. A hnar atang chuan thi a rawn baw nghal hawk hawk a. A kut a hui fai puat pahin a kut lehlam chu a rawn vai thaw leh nghal fuai mai a. Dothanga chuan ngainep tih hriat tak hian a kut a hui fai puat pahin A kut lehlam chu a rawn vai thaw leh nghal vuai a, Dothanga chuan ngainep tih hriat tak hian a lo kun hniam zauh a. Thawhchhuah leh zawk pahin Ralhnema khabe ah chuan an chhoh hnek leh bur a, Ralhnema chu hnung lamah a thal tawp. Rang taka rawn tho chhuakin a lu hai chu a pai deuh khat khat a, a lu a thing deuh nawk nawk bawk. A lu hai a reh ta maw tihah i thi dawn khawp. Tiin a chem vai pawp pawp pah chuan a rawn bawh buan buan a, Dothanga chu a lo tawlh hnung zawk a. A sir vei lamah pen khat pen pawkin leiah a lum phei nghal tawp a. Rang taka ding chhuakin a inher nghal vat a. Ral hnem a chem vai tlang ke chheh buai lai tak chu hnaih chilh thut leh a beka chum chawrh chu an rual a. Ral hnema chu a pai dawt dawt a, a tlu zui tawp mai. Dothanga chuan a thut bet te te a, a hnek ta mial mial mai a. Ralhnema hmai chu thi hlirin a khat tawh. Ralhnema kawi zinga pakhat chuan an hotupa chu a thi mai dawn a hriain ṭe tuar chungin Dothanga lamah chuan a rawn tlan chhuak puat a, mahse thui a thleng hman lo. Dothanga kut chu a phe vuai, chu tlangval rawn tlan phei mek chu a ding chawih a, a dul a chem bur ngur chu dawmin a ṭhing ṭhi hnawk a. Mak tih hmel taka Dothanga chu melhin eng emaw han sawi hi a tum a, mahse, a ka tang chuan thi a rawn chhak chhuak thawt thawt a, sir zawngin a tlu zui tup a, pial ral lama pan zui ta a ni. Dothanga chuan muangchanga ral hnema chu thawh sanin a pia deuh tlangval sir tluk ngut dula a chem kawl hnam pian ang zaia chher chu an pawt phawi hrawk a, Tlangval la him dam te chu in hotupa hi va buaipui rawh u. Tin, min rawn um zui leh anih chuan in thi vek ang. In chhungte pawh a han ti ram hmak a. Chung tlangval ho chuan Dothanga chu an melh ngawih ngawih mai a ni. Ralhnema nen an inbeih chhung zawng khan hriam chu hum ve mah se, vawi khat mah a ruai lo va. Ralhnema lah thi lo a ruangin a let reng tho bawk si. Chutiang em em a inmal beih thiam chu an hmel mah mah ni se an ngaisang hle tih an melh danah hai thei a ni lo. Dothanga hrilh ang chuan Ralhnema chu an buaipui sawk sawk a, an thiante ruang pawh ngaihsak tawh lovin Rose lam panin an kal nghal dawr dawr mai a ni. Chung ho liam hnu chuan Dothanga chuan Parliani chu va hruaiin kawrte kamah chuan zanriah te an bawl a, Puar taka an ei hnuah an chau tlang deuh bawk a, hma takah an mu ta diak a. A tuk zingah tuk thuan an rel zawh hnuah an kal leh nghal par par a. Khan hnai lam nia an hriat chu zawhin an chak par par viau mai. An chhuah tir atangin hemi ni ang renga kal sawt hi an nei awm lo ve. An hmeichhe hruai ber lah chuan chauh thu a sawi lo va, a kal ve sauh sauh reng thei zel bawk nen. Tlai lam a lo nih chuan kawng chanve chu an pel duai tawh a ni. Puk remchang zet an hmuh a, an riak a, a tukah chawhma pawh an la kal hman lo tihah chuan an pasal tha leh tlangval te nen an intawk a, Rivunga chuan, Eh kha, Thangte, dam taka inva la let thei chu a va lawmawm ve. Hei hi em ni a mantu chu? Tiin Lianvela chu a melh kal mai a. Lianvela chuan hnuai lama bih ngar mai. Dothanga chuan a lu buk nghat pah hian Pavung, khuaiah enge chanchin? a han ti a. Rivunga chuan, A tha ni mai e. Mahse kan rawn chhuah thleng kha chuan a la harh lo va. A thaw leh a mar chu a pangai thlap thung. Tui taka muhil ang mai a ni, a han ti a. Dothanga chu ngawi vang vang a, a harh mai ang chu maw? A tih sap hnu chuan an khaw lamah an inzui ta thliai thliai a. Karah zan khat an riah leh hnu, tlai lam ni sukchen aia a la san deuh hun velah khua an inpal lut ta a ni. Khaw mipuiten Dothanga te thian ho leh Parliani an han hmuh chuan an hlim ve kher mai. Lo chibai nawk nawk tawk pawh an awm nual awm e. Lalmual lama rawn thawm hulh hulh avang chuan rilru ha taka lo indawm kun reng Parliani nu chu rang takin a rawn dak chhuak a. Dothanga bula a fanu hlim hmel pu Sara a lo kal a hmuh chuan a lawm lutuk chu a tap nghal rawi a. Parliani lamah chuan a tlan ta nghal a. Nufa inhmangaih tak te chu inkuah vawng vawngin, Ka fanu, him dam taka ka hmu leh che chu ka va lawm em? Mittui tling pam chung hian a han ti a, chutah Dothanga lam chu an hawi a, Pasal tha, ka lawm e. Tih bak a sawi thei lo. A mit atang chuan mittui a dir zung zung mai a ni. Lal in an thleng a, Dothanga chuan Dokhuai a tui taka mu ang mai a lo mu bal mai chu a pan thuai a. A kutah hmerin, Unaupa, rawn harh tawh teh khai. Nangmah kaptu che pawh a nung chung ngeiin ka rawn hruai let asin, a han ti a. Thanghniangi leh Lalnu Roluahpui chuan mittui tling pam chungin an lo thlir ve reng bawk. Dopuii chuan Dothanga chu rawn kuahin, Ka u, a lo harh leh ang tiraw? A mu rei tawh em mai, kai tho tawh rawh, tiin mittui hnam ṭiam chung hian a rawn ti a. Dothanga chuan duat taka lo kuahin, Pui, a harh leh em em ang. Lungngai reng reng suh. Tiin a nau chu a han hnem a. Lal leh upa ho pawhin ngawi rengin an lo thlir thap mai. Dothanga chu muangchang a rawn tho chhuakin a pute leh a pa pawh be lo chuan pawnah a chhuak a. Thangdela bula lian vela lo ding kun reng lai chu dim lo zet hian lal inchhung lamah a kai lut nghal nawk nawk a. Dokhuaia bulah chuan din tirin, En rawh, i thil tih pawizia hi. I pawi eng nge sawi? A rawn harh leh loh vaih chuan ka chan sawm vek ang che. Tiin a hmaiah chuan ri thlawrh khawpin a han beng a, Lianvela pawh a pai nawk mai. Lalralzika chuan, Taia, a tawk rih e, a rawn ti ve ta. Dothanga pawh a inthlah dul ve thei hram a. Lalralzika chuan Parliani chu an ko hnai a, An ti na che em? Tih te a zawh nual hnu chuan, Va haw tawh rawh, i nu pawhin a ngai tawh ang che. An tih chuan Parliani pawhin Dothanga melh ralh pah chuan Lal in chu a chhuahsan ta a. Chutih lai chuan Siampawra te ho chuan Lal in chhung an rawn dai lut ve chiah bawk. Lal Ralzika chuan an va kalna chanchin te an zawt a, Thangdela chuan an chhuah tir atangin chip chiar ve tak si, Tawi fel zet hian an chhang a. Upa Keisata chuan Lianvela lam chu an hawi a. Chu, in in i lut chu i phu zuk mai a ni maw? tiin a nui kur kur a. Lianvela chu chhuat bih ranin a ngawi reng thung a. A inchhir tawh viau mai thei a ni. Hmawngkawn lal leh upa te chu an midip an a nek mai bawk si a. Upa Robuaia chuan, Barakhaih dan pawhin thiam chu a? tiin a nui kur kur a. Midang pawh an then tha hlawm mai. Laichua chuan, An khua ve kha te ropui si. Mawngkawn khawpawi ka sawi e an han ti vel a. Kan pali lek pawh min bei ngam tha thum leh tawp si lo. A lo ti ve bul bul a. Upa Romanga chuan, Chua, i tha za tih rehna tur pawh i hmu meuh na nge? a han ti a. Laichua chuan, Hmu na ang aw. Min rawn um zuitu ten min rawn kah laia lo au nghek nghek kha chu a nuam ve riau. Nui sung chungin a han ti leh a. Upa Romanga chuan, Engtin maw han sawi chiang teh? A lo ti thuai a. Laichuan an rawn kah laia lungpui phen atanga an lo au khum dan an sawi mai chu. Lal leh upa te pawh mittui tla phungin an nui tlawr tlawr mai a ni. An nuihza zual a reh chuan Lalralzika chuan Lianvela chu ripa khung turin a han hrilh a. An khung zawh hnu chuan zanriah bar hun a lo hnai thuak tawh bawk a, an ṭin ta dial a. Zan a lo ni a, Parliani te inah an ri le lu mai a. Lai chu a thil sawi ho thei lutuk chu an nuihpui leh ham ham ṭhin. Lai chu a chuan Parliani chu an melh a, Saw, I pasal thuak chu rip chhungah an khung ta daih si a, i va hnem ve dawn em ni? An ti chiah mai chu a ri nghal thlawrh thlawrh mai. Parliani chuan, Ka nu, u chua hi a sual lutuk, an ti vei ngawt a. Laichua lah chuan, Eng emaw ka sualna le? Nang nei lo che hlavin an khua pawh a kual thei ang berin a panpui che ni lawm ni? A han ti leh hram a, Parliani chu a hawi tau deuh bar bar mai si. Siampawra chuan, A, a engah chuan Partei chu i fiam i fiam mai ni. Ti rawh Parte, chua hi a sual em mai. Thang e ka hmuh loh laiin kan lo duat daih ang che. An ti mai chu an va nui nasa tak em. Dothanga inhmuam up laklawh lai pawh a nui chhuak hawk a. Siamek, nang khan khawi lamah mah nula i duat thiam ve nek lo vang e. I nam bu lawp lawp anga chu zawng chu a ni mai. Tiin a nui tlawr tlawr mai. Zan a lo rei chuan Zawlbuk lam chu an pan ta dial a. Kharpui khuaah chuan an lal fapa chapo zet chuan a chhungpuinu atana a lo hual ve. Mualvum lal fanu chinbih turin a tlangval te tlang hrang hrangah a tir chhuak a, an hmu thei si lo. A thinrim chuan Mualvum an run ṭuma sala an man Mualvum lal Sailiana chu a ti duh dah kher mai. A pa in a khap pawhin a khap hneh lo lam chu a ni e. Kharpui lal hi Hualkunga niin a fapa, ama hming chawia a hming a sak, Hualthanga hi tlangval lian thelh thawlh, hmel erawh chhuan tur a nei teh chiam lo. Mit zim sen sawn, hnar bawng hut mai, hnap thleng tawi te hmui chhah tur, beng parh fahran mai hi a ni a. A hmai tlang hrim hrim hi a awmna hmun lo tura inrem khawm ni awm tak hi a ni a. Nula hmeltha lah chu a hre thei phian mai bawk si. Lal fapa a nihna hi a hre em em mai a. A lal fapa nihna hmachhuan hian khaw hran hranah a chhungpui nu tur hi zawng thin mah se, a hmel leh a nunzia in a zir lo em a, han rim thluk a la nei thei tlat lo. Mualvum khua an kai khan a rin loh takin lal fanu hmel tha zet mai. Khua vang siam sual emaw tih mai tur a hmuh takah chuan a pa hnenah nupui atan biaksak turin an dil a. A pa lah chuan chutia fate berin an nawr takah chuan i he lovin a tir nghal mai bawk a. Mahse an tum angin thil a kal ta tlat lo. A nula berin pasal neih ka la duh lo tiin a lo hnar fel hmiah bawk si a. Lalfapa Hualthanga thinrim chuan a pa chu nawrin an thenawm khua nen tang dunin Mualvum khaw inring lo lai chu an hup thut mai a. An hup kim hle emaw an tih laiin an lalnu leh lalfanu chu an lo put bo hman tho chu niin an run chhan ber lalfanu hmel an hmuh tak lovah chuan tar chak lo deuh leh naupang zual chu that vekin Midang zawng an lalpa leh upa te nen lam salah an kai vek mai a ni. Khuan thlen tirah chuan Hualthanga pawh a salman te chungah a tha viau a. Mahse, a mi duh ber an zawn hmuh tak mai lovah chuan Mualvum Lal Sailiana fapa te pahnih chungah tuanin a fapa upa zawk phei chu a sawisakna tuar lovin a thih phah nghe nghe a ni. Chaw ei tur mumal an pe lova an cher kuam tawh mai. An taksa te lah chu sawisakna hnu tih hriat takin a duk thleh thluah mai bawk nen. Khawngaihtu tan chuan hmuh hrehawm tak a ni. Zankhat chu Dothanga chuan Parliani hnenah a pa te chanchin an zawt zauh a. Parliani chuan sawi hreh tih hriat tak hian a nu chu an melh ralh a. A nu Ngurliani chu a lo bu nghat a. Parliani chuan, A, U Thangte, sawi pawh hi a nuam lo. An la dam angem? Ka ute kha nung damin an la awm angem tih te hian ka rilru a kam reng mai a ni, a han ti a. Dothanga chuan, Tute nge inkhawruntute kha? a han ti leh a. Parliani chuan, Kharpui mawle, khaw inhlat lo tak kan ni a. An lal fapa Hualthanga khan palai a rawn tir ve ngawt a, ka lo hnar a, khami thinrim kal vel khan min rawn run thut mai a. Ka pa khan ka nu nen lal inchar lam rekin min chhuah tir a, min zawng buai lai pawh kan hmu reng a. Min hmuh tak lovah chuan tar leh naupang zual zawng zawng an that a, a la dam tha zawng zawng chu salah an hruai ta a ni. Mittui tling pam chung chuan an ti a. Laichua chuan, Eh, lal inchar lam atangin min chhuah tir te kha i tia. Lal fanu i lo ni reng a ni maw? A han ti hu a. Dothanga'n a thiante bulah engmah Parliani te chhungkaw chanchin hi a la hrilh loh vangin an bo hu pawh hi a awm viau a ni. Parliani te lahin an sawi ri ngai si lova, Dothanga chuan, E khai, zantina inchuan luhna te hi Mualvum Lalnu leh a fanu te an nih hi, an ti mai chu. Siampawra chu ding hluai a, Lalfanu zahawm, Keini va hmima kar a mawng tawih leh nghal min lo kawm ve duh hi kan va lawm em? Tiin Parliani hmaa an ṭhing ṭhi vei rup mai chu Parliani chuan, Awi, u Siama sual thiam zia hi! tiin a beng thlawrh thlawrh a. Laichua chu rawn tho ve nghalin Parliani nu Ngurliani hmaah chuan ṭhing ṭhiin, Lalnu Zahawm, kei bawi hi! A ti a, sawi zawm tur a hre leh mai si lo. Engtin nge kha? A rawn ti hu mai chu. Parliani nu ho chuan an nui bu tlawr tlawr mai a ni. Mittui tla phunga an nuih hnu chuan Thangdela chuan inti thupui fun fahran hian a aw an thian a, Aw le, kan thu dang a lai chuan Lalnu, hei i fanu hi kan thianpa Thangeka hian a lo hmel duh miau mai si a, kan rawn dil rawih mai che a ni. Nui hauh lo hian a rawn ti leh ta. Dothanga chuan, Ngawi mai mai teh, a lo ti hluk a, an nui zo leh ta. An va hlim kher em. Zan rei tak thleng an nuih bawk bawk hnu chuan Zawlbuk lam an pan ve thei hram a ni. Parliani, Dothanga ten an va chhan chhuah leh atang pawhin ni nga ngawt a liam leh ta. Dokhuaia la harh chhuak thei lo chuan Lal chhungkua mai ni lo, Khaw mipui zawng zawng a ti hrilhhai hi a ni ber a. Bawlpu lah chu a ngaihna hre lovin a tei a tei ringawt tawh. Mak tak maiin a hliam lai erawh a dam chak em em thung a, a thaw leh a mar a tha si. An han sawi deuh nawk nawk pawhin a harh thei chuang si lo. Dopuite unau leh Thanghniangi chuan an thut chilh chawt hi a ni mai a. Lianvela pawh do khuai a harh hunna a chung thu rel ah tia an dah hmiah avangin rip chhungah tha taka enkawlin an dah reng ringawt mai a ni. Ni khat chu Pasaltha Kawlvuana leh a naute ram chhuak chuan an zan riahna atangin an khaw ram valh chhung si ah meichher tam tak inzui thliai thliai an hmuh chuan Pasaltha Kawlvuana chuan an thil hmuh chian chu a duh ta tlat mai. An ram chhuahna hi khua atang pawhin a hla thawkhat viau a, nileng leh chawhma kal tur vela hla a ni a. Mawngkawn ram valh chin hi a zau hemhawm viau a, an ram valh chin chhuahsan tur pawh hian kal fe a ngai thin tlat a ni. Kawlvuana chuan an meichher hmuhna a hla lutuk lo bawk a, chian ngei tumin a naute pahnih nen an pan nghal nal nal a. Lo fing thum vel an kal hnu chuan A piah kawrte kamah chuan tawng thawm hriain an fimkhur nghal hle. Thawm dim taka an hnaih zel lai chuan an lam pana rawn kal thawm an hre ta tlat. Rang takin an biru nghal thuai a, an birukna hmun an thlen hma deuh chuan mi pahnih hi an inpaih thawl a, an ek lah chu a uih phian ni tur a ni, an hnar an hup far mai. An inpaih thawl zawh chuan an thiante awmna lam an pan ve leh mai bawk a. Chumi te kal hnu chuan an hnaih zui ve leh nghal. Mau tluk khat vel chauh an kal hman tihah an thlang deuh kawr te kamah chuan an lo thu nghuk mai chu an hmu ta. Buk eng emaw zat an lo zar bawk a. Kawlvuana chuan a naute chu, Tah hian min lo nghak ula, ka zuk hnaih leh hret ang e, tiin a liam zui nghal. Buk atanga hlam nga awm vela hnaiah chuan an tawng ngaithlain a thu ran mai. Muamda chhung vel a thut pawhin engmah thil pawimawh an la sawi lo. Dawhthei takin an nghak leh hret a. Buk chhung atang chuan pakhat hian mawngkawn chu a la hlang em? An sawi hmangah khan khawlian tak a nih hmel a. A rawn ti a. Pakhat leh chuan, Karah zan chu kan la riah leh ngei chu a ngai ang. An khua len poh leh ro a tam tihna ni mai a, kan hausa haw hnawk dawn tihna ni mai alawm. A rawn ti ve lang lang a. Kawlvuana chu a thu hriat chuan a bar a khaih hle ni tur a ni. A naute awmna lam pawh pan mai nachang a hre lo. Harh chhuak thutin a naute awmna lam chu a pan chho thuai a. An bula thlen chuan rang takin khua kan pan nghal a ngai. Khung ho khuan kan khua run an tum a ni. Tiin an kal ta nghal a, an hmanhmawh luat a, an thawm an lo dim lo deuh ni tur a ni. Buk lam atang chuan an rawn tlan chho nghal hak a, Kawlvuana chuan an thawm an hria tih a hriat ve leh tlangval pakhat chu tikhan tlan ta vang vang la, khawimah peng lovin khua pan ding nghal ang che. Tiin a rawn um tute tih khawtlai dan ngaihtuah chuan thlang lamah thawm dim lo tak chuan a tlan thla buan buan a. Anmahni umtute pawh chu a hnungah an rawn ri thla ve nghal sun sun bawk a. A umtute zinga fingfal deuh pakhat chuan tlangval pahnihte hnu chu a hmu ta tlat. Thui vak lo an chhui hnu chuan a lo inthen phawk a, umzui zawk tur hre lo chuan a ding ngawi ta reng mai. Kawlvuana umtute chuan an mi um lai chu man ngei tumin an um ngat ngat a. An mi um lah chu pasal tha khual thang ngat a nih avangin chuti mai a man theih ni bik hek lo. An um hlat deuh hnu chuan a hmasa ber chu a ṭe ta that mai. A hnunga miten a bul an rawn thlen chuan nunna reng a lo nei tawh lo. Hrawk thler duaiin a lo thi meng kur mai a. An han fimkhur tha leh hnuhnawh a, mahse sawt viau lo a niang. Pakhat chu a ṭe zui leh that a. Ṭe thawm awmna lama an han tlan khawm chu ani pawh chu hrawk thler duaiin a lo tlu leh ngut mai. Ta zet chuan an mi um hi tawng pawng basa ngam chi a ni lo tih an chiang viau tawh a ni. An tlangval pahnih ngawt an chan takah chuan an pasal tha te pun ve phawt tha an ti ta deuh ni tur a ni. Buk lama let leh phawt an rawt a. An thiante ruang lo awmpui bik tu nih duh hlawm hek lo. An thiante pahnih ruang nen chuan an buk lam an pan leh ta ngawt a. Kawlvuana phur laklawh tawh chuan an hnungah a zui ve zel a. A theih anga tam dah that tumin an hnungah chuan a veh ta theuh theuh mai. Kawlvuana tlangval tlan haw tir lah kha. A hmanhmawh luatah thim zingah a dai sual a, a lum chiam mai a. A lumna lamah a malpui ruh a saw a vah. A rap tha ngam ta der lo mai. Mawngkawn tlangval a nihna a lo lang a, thingtuai ban puam tia vel satin a kak lai chu zak nghah rem turin an hlawi mam thawt thawt a. Then sak sak chungin a inhawl chhuak ve leh mai bawk a. A kal erawh a sawt lo deuh dawn ta a ni. Mahse tih tur chu hlen chhuah ngei tumin a kal sauh sauh mai a. A tul a nih leh zan mu hauh lovin a kal mai ang chu tih chu a tum dan a ni bur mai. Kawlvuana pawhin a hma a ruang zawn pai leh khat khat thin te chu a hnaih leh tawh hle. A maufei pahnih siam chu lek chhuakin a pahnih chuan a inzawn zat a an khawh chhuak mai chu a tum a hlah lo chiang hle. Ruang zawntu pahnih chu an ṭhingṭhi nghal hnawk a, midangte chu rak chul chungin an darh hak mai. Thim thamah chuan pasal tha mit fim zawk na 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 chu an khan lo deuh chu a ni. Chhak lama pakhat tlan chho chu a veh leh nghal zat a. Thui pawh a veh hman lo. Chak zet hian a rawn tlan thla leh buan buan a. Kawlvuana chuan a bula rawn thleng chiah chu a chem a lo vai puat a. Chu pa chu a ṭe chuai nghal rawih rawih mai. A thawm chu buk lama awmte pawhin an lo hre ve ngei a. Pasalṭha vung zapau hovin tlangval sawmnga vel chu an thawm hriatna lam pan chuan an che chhuak nghal. Thui tak an thlen pawhin engmah hmuan nei ta chuang lo. An let leh lamah an kal lama awm miah lo. An ṭhian pakhat ruang chu an buk bul lawkah an hmu a. Vung zapau thinrim lutuk chu a inhum khur ngawt ngawt mai a ni. A ni lah takah Anmahni chhaih buaitu hian a hlau lo hle tih a chet danah a chiang em a ni. Vungzapau chuan Lungzang pasal tha Pauphunga hnenah, He mihring hi ka hmuh hun chuan a ril ka khei khawp ang, a han ti ngawt thin. Lamherh pasal tha Liankhup chuan, I hmuh phawt chuan kan dang hauh lo vang che. Mahse i hmuh meuh chuan hun tha i nei bik kher lo mai thei a ni. A chet dan atang hian pasal tha na mai lo tak a ni tih hai rual a ni lo vang. Zan thimah chuan tumah kal fal tawh suh u, ralveng pawh uluk taka kan dah a ngai dawn a ni. Zan inah chuan tih theih kan nei tawh chuang lo. Tikhan tlangvalte ruang kha phum ula, mut zai rel rawh u. Tlangval sawm aia tlem lo ralveng indah bawk ula, a han ti charh charh a. Vungzapau chu a lo bu nghat a. Vungzapau hi lian khup hruai hrat niin an lal khan mung pawh hian pasal tha a a rin luhna a la rei lutuk lo. Ralbawh lamah hian tawnhriat a la neih tam lo avangin han rik deuh phut hi a ching rawh a, a la chet sual phah lovang tih pawh hi sawi thei a ni lo. Chumi zan chuan buaina em em nei tawh lovah inngaiin zing taka an tho vah. Mahse buk sira mu tlangval pali ngawt chu hrawk thler duaiin an lo awm leh tlat. Ralvengte lah chuan mi hmuh chu sawi loh, thawm tak ngial pawh an hre lo va nia. Tlangval naupang lam te phei chu an ṭi nghal hru mai a ni. Pauphunga chuan an tlangval te ruang chu an en vang vang a, chutah, Tu tak niang maw? Mawngkawn khua chu kan la hlat viau bawk si a, eng pawh ni se phum leh phawt mai ula. Tukṭhuan bar kham ve leh kan chhuak nghal ang. Helai hmun hi kan mihringah hian a bel viau a nih dawn hi. A ti ta ngawt a. Lamherh leh lungzang tlangval zahnih rual zet mai te chuan Hmawngkawn khawnuai chhiat vek tumin Hmawngkawn ramval chhungah chuan an tum lam hawi chuan an inzui duah duah mai le. An tum hi ti hlawhtling thei tak ang maw? Chhunzawm leh zel tur.